Thil mak chhui chhuah loh chu ziaktu NDK Zarzoliana. Kan chenna khawvelah hian thil mak leh dangdai, thil thleng tak tak ni si, mahse han awih mai harsa tak hi a tam khawp a. A dik tak chuan khawvela kan lo awm ve ngawt mai te hi thil mak lutuk a ni phawt mai a. Nunna lo pian chhuah dan ngat phei hi chu a mak chung chuang lutuk. Vawiin ni thleng pawhin khawvel science thiamna sang ber pawhin suang tuahna leh ngaihruatna bak lo chuan a la chhui thiam lo a nih hi maw? Khawvela thil thleng mak leh a chhan chhui chhuah hleih theih loh tam tak zingah hian Canadian ram Anjikuni dil bula thingtlang khaw pakhat Inuit khua thil thleng pawi sawi hmaih phal chi a ni awm lo ve. He khua mihring cheng zawng zawng te thawk leh khata an bo tak thut dan hi a mak a, Canadia rama thil thleng mak ber pawl a sawi a ni hial reng a ni. Inuit khua hi mi thenkhat chuan Village of the Dead tih pawhin an sawi hial thin. A innghahna hmun hi Anjikuni Lake, Kivalliq Region, Nunavut, Canada hmar kila awm a ni a. A huam chin ringawt pawh square miles 97 a zau a ni. Tin chhim lamah Enandai Lake in a hual a, hmar lamah Ietkiet Lake a awm ve thung a. Ram chhengchhe tak leh lungkhawk rawk pui pui awmna hmun a ni a, vurin a bawh khat luk thin a ni. November ni 28 1930 chuan Canadian newspaper Le Pas Manitoba ah chuan an special correspondent Emmett E. Kelleher chuan Inuit a mi cheng ho zawng zawng bo chungchang hi a rawn ziak ta tlat mai a. Hemi atang hian he thil mak khawvelin a chhuifiah leh a hrilhfiah theih loh hi a rawn intan ta a ni. Kum 1930 November ni 12 khan Sapel mi pakhat Joel Abel chu Anjikuni Lake kam thingtlang khaw pakhat Inuit Village an tihah chuan a va thleng hlawl mai a. Mahse, chu khua chu ni dang ang lo takin a lo reh thuap mai a. Joe Label hian he khua hi ni dangah pawh a lo tlawh fo tawh thin a. Mahse, hemi ni hian thawm ri va reng reng awm lovin thei reh takin a lo reh thap ta mai si a. Joe Label mak ti lutuk leh hrilhhai lutuk chu a hawi a hawi ringawt mai a ni. Joe Label ngaih tha lo chu a han hawi zau deuh a, a thil hmuh te chuan a ngaih ti tha lo lehzual a. A thil hmuh chhun chu kawr ṭhui mek, hriau la invuah ngauh te, ei tur tui hnai tak ei mai thei a inhung lai te, chaw chhum lai mek tih hriat fahran te a ni mauh mai a. Tin khua atanga fit 300 vela hla vur ram ui sled dog ruang pasarih lai hmuh a ni bawk a. Chung ui te chu pem leh hliam nei miah lova thi an ni tih finfiah a ni leh zel a. Heng ui thihna chhan pawh hi zawhna lian tham tak a tling hial awm e. Jola bel chuan chu khua mi cheng te kalna kal chhuahna hnu hma awm reng reng a hmuh loh bakah an kalna tur han rin ngaihna tak ngial pawh a hre lo va, a tawpah chuan police hnenah report vat chu thain a hre ta a. Tichuan Royal Canadian Mounted Police, RCMP, te hnenah chuan thirhrui thuthawn a thawn ta a ni. Thirhruia thawn atanga darkar 24 chhung chuan police te chu an lo thleng thuai a, nimahse chung police te pawh chuan theihtawp chuin an han chhui ngial a, a ngaihna reng reng an hre bik lo a ni. Mak deuh mai chu mithi phumna thlan zawng zawng chu a lo inhawng vek mai a, mithi chawpin an bo vek mai a ni. Heng thil te hian a ti makin ngaih a ti tha lo leh zual sauh bawk a ni. Tichuan Inuit village chengte bo dan mak tak chungchang chuan mite ngaihven a rawn hlawh chho tial tial a, a hun laia chanchin ngaihven hlawh ber a rawn ni chho ta a ni. Hmanraw hrang hrang leh science thiamna meuh hmangin an han chhui zui thin tak nain tun thleng hian a chhan hriat chhuah theih a ni ta lo a ni. An sawi dan chuan Inuit village a chengte an bo a ni tih an hriat chhuah deuh hian Inuit village chung zawnah thil eng tak serthlum rawng hi ral atanga hmuh a nih thu te sawi a ni a. Chuvang chuan UFO inrawlhin alien hovin an ro bo ta a nia nge tiin ngaihdan an vawrh ta a ni. UFO lam thil tih a nih an rinna chhan pawh mi bo te sul hnu leh an thil hnutchhiah tak te atang khan an bo tur hre lawk sa an ang lo va. laklawh tak taka kalsan nia an lan vang a ni. Chutih rualin thenkhat ve thung chuan thlarau sual emaw, ramhuaiin an la bo anga an ei zo vek a nia nge tiin ngaihdan an sep ve bawk a. Tin, chu mai bakah an Jikuni mite hian hmanlai puithuna thil kan tih ang chi Inuit legend an nei a. Chutah chuan malevolent spirits an tih chu hotu ber leh chak el tiang niin an ring a, chu chuan Inuit village a mite chu a la bo vek niin an ring nghet hmiah mai a ni. Mahse, finfiahna erawh hmuh tur a awm hauh lo thung a. Tun thleng hian Inuit village mite bona chhan dik tak chu khawvel hian a la hre chhuak zo ta lo a ni. UFO han sawi takah chuan Arizona Phoenix chhak lamah khuan tlang hming thang zet mai leh mite mak tih deuh mai Superstition Mountains an tih chu a awm a. Chumi tlangah chuan kum sangkhat zariat vel khan Jacob Walsh an tih chuan rangkachak khur ropui zet mai hi a hmu chhuak a. Mahse, Jacob Walsh chuan a thih dawn thleng pawhin chu rangkachak khur awmna hmun chu tumah a hrilh ve duh hauh lo va, a thih thlengin a thuruk chu a u tawk tur vawn tlur mai a ni awm e. Superstition Mountain vela rangkachak khur awmna chu mi tam tak chuan an phek zawn ta chiam mai a. Mahse, mak tak maiin rangkachak khur zawngtute chu an thi ta zel mai a. Chumi piah lamah Superstition Mountain tlang chu chung mithite thlarau chuan a veng tlat niin an ngai a, an ṭi em em mai a ni. Mi ṭhenkhat sawi dan chuan chulai hmuna rohlu awmte chu mite mak danglam tak tak hovin a tlang bul ṭhut aṭangin an veng tlat niin an sawi bawk a ni. Kum sangha chakua 25 khan archaeologist hmingthang James Skulls leh Mark Raymond te chuan Superstition Mountain hmunah hian thil dangdai deuh mai an hmu a. Chu an thil hmuh chu UFO niin an hria a, a dung sei lam feet 40 vel a sei ni a, artui ang deuh hian a tung sawl deuh a, a hnuaiah thil bial silver rawng pan deuh thlemthlawm hi a kual ruih mai bawk a. Minute 30 vel zet a rei chuan en reng mai a ni. Tichuan chu thil chu vawi leh khatah van lamah a invawrh chho dawr a, a bo ta daih mai a. Superstition Mountain hi hmanlai kan pipute rih lipui khi thlafam leng kaina tia an ngaihdan leh rindan puithuna thil an lo awr puar fang rawh awrh ngheh tlur ang deuh khan Red Indian hnam Apaches ho pawhin Superstition Mountain hmunah ngei hian meidil luhka a awm tlatin an ring ve mauh mai. Khawvelah hian a chhan chhui chhuah theih loh thil mak hi a tam khawp a, leilung pian ken thil mak tam tak awm mah se, tam tak hi chu khawvel pawn lam thil vang a rawn thleng nia ngaih theih tam tak pawh a awm awm e. Chutih rualin kan chenna khawvelah ngau ngau pawh hian hmun danglam bik chu a awm ngei ang. Bermuda Triangle te, South Atlantic Anomaly te, Baltic Anomaly leh hmun dang tam tak chanchin ngaihnawm tak tak nei a awm fur a ni. South Atlantic Anomaly bik pawh hi hmun dangdai tak a ni awm e. Amah hi Brazil vau kam lian vak lo a awm niin Radiation Arch Inner Van Allen Belt an tiin khawvel pang a rawn thlen hnaih theih berna lai a ni nghe nghe a. He mi hmun hian satellites leh spacecraft programs a tibuai fo thin niin an sawi bawk a ni. En tlangna tha ber Hubble Telescope meuh pawh South Atlantic Anomaly Zone-ah chuan a fiah lovin a chiang lo ruai thin niin an sawi thin. Tin, International Space Station pawhin helai hmun zone-ah chuan a chawl tawp thin a ni an ti bawk. Astronauts tam tak te sawi dan chuan helai anomaly zone-a an awm apiangin lungnawi thlawk eng zuai zuai, shooting stars, mithlaiin an hmu vak vak zel mai a ni. Tin, mithiamte chuan South Atlantic Anomaly hmunah hian radiation a insawh muk hle niin an ngai a ni. Khawvel thil mak chhui chhuah theih loh tam tak hi UFO nena inkaihhnawih nia ngaih a tam hle mai. Chutih rualin UFO alien ngei pawh hi thil mak chhui chhuah theih loh chu a ni mai awm e. D Hughes, D Hughes vawkchaw tha, Netherland ram company siam hi khawvel pum huap pawh a vawkchaw quality tha ber number one a ni a. Thanga chhung leka vawk talh rual tling nghal zel thei khawpa chaw tha a ni. Company hrang hrang chhuak thar apiangin D Hughes hming sawi ri tel lovin an ran chaw fakna an sawi ri ngai lova, heta tang ringawt pawh hian D Hughes chung nunzia leh that bik zia chu kan hre vek awm e. Ran chi hrang hrang tan hian kum tam tak chhunga zir chianna leh experience atanga finfiah tawh en chianna tha tawk tak nen a tha thei ang bera siam chhuah chaw tha an nei a ni. Hrechiang duh tan 9862 541 008 Beryl Agency, Mizoram D Hughes Distributor, Mualpui, Aizawl. Mihring danglam bik Nina Kulagina. Khawvelah hian mi nawlpui aia piang danglam bik leh mi chungchuang bik riau hi an awm thin a. Mihringte hi mak taka din kan nih angin pianpui theihna talent tha leh mak tak tak siamtuin min pe hlawm a. Chumi talent piah lamah chuan zirna leh tumruhna avangin mi thenkhat erawh an danglamin an thiam thil pawh a mak chung chuang thin hle thung. Khawvel midang lam bikte zingah Russia nula Nina Kulagina-i chanchin hi vawiin thlenga mite mak tih ber pawl a la ni awm e. Nina Kulagina hi a naupan lai chuan mi danglam bik em em a nihna a lang lem lo va. Mahse, khawvel indopui pahnihna tawp lam khan kum 14 mi niin Russia sipai Red Army-ah khan a inpe ve a. Nimahse, vanduaithlak takin ral ramah German bomb puak siper dawng fuhin hliampui a tuar a. Hun eng emaw ti chhung chu che chang hlei thei lovin a awm ta reng mai a ni. Mahse, chutia bawrhsawm taka awm lai chuan a ngaihtuahna hmangin thil tih theihna na mai lo tak a nei tih a inhre chhuak ta a. A ngaihtuahna ngun taka a sawr bing chuan chu a ngaihtuahna will power hmang chuan darthlalang a ti keh theih mai bakah thir tlawn meuh pawh a ti kawi thei tlat mai a ni. Chu mai a ni nem, darthlalang bawm chhunga an thil dah te pawh a ngaihtuahna hmang vekin a ti sawn thei tlat mai a. Hetianga ngaihtuahna hmanga thil tih theihna hi psychokinetic power an ti a, khawvela thil mak ber pawl a tling a ni. Nina Kulagina-i thil tih theihna hi a na mai lo hle a, a tak tak a nih leh nih loh finfiah turin vawi tam tak scientist te pawhin an en dik a, A ngaihtuahna hmanga a tih a nih zian hriat chian hnu phei chuan mak an tihna a zual kher mai. Tin, hetianga thil mak ti lai hi khawl changkang tak tak hmangin an lo en dik reng thin a. Khawl atanga Nina Kulagina-i taksa chhung lam leh a lung hnathawh, a mar leh a rilru hnathawh awm dan tur emotional and mental stress en dikna an nei ziah bawk a. En dikna khawl, Rizala a lan danin Ninai hi thil mak a tih laia a rilru ngaihtuahna che vel chu a hma zawng aiin a let tam takin a sosang tih an hmu chhuak a ni. Scientist te mak tih ber mai chu a eng thil ngaihtuahna ber hian nge heti taka thil tih theihna hi pe ta ni tih hi a ni a, chu tak chu a makna tak pawh a ni reng a. Mi thenkhat chuan thil hip theihna mak tak Magnetic power, mihring finna in a la chhui chhuah theih rih loh a nei a niang e, an ti ta ringawt mai a ni. Nina Kulagina-i thil mak tih lai thla hi cinema film-ah pawh vawi 60 zet an siam tawh nghe nghe a ni. A ni ang bawka hetiang lam rilru ngaihtuahna sawr binga thil ti thei psychokinetic power lama mi hming thang chu Uri Geller kha a ni a. Anni pahnih psychokinetic power lama mi hmingthang khawvelin a ngaih ropui ber te chu an ni. Hetiang thil hi mihring pian ken theih thil a nih laiin zir a thiam theih thil niin an sawi thin bawk. Mi danglam Joe Lorello A hming tak Martin Emerling Martin ni mah se Joe Lorello tih hi a hun laia hriat lar a ni a. Ani hi May 1985 khan Nuremberg, German-ah a lo piang a. Nupuiah Hitler-a hnung zui thin pakhat Amelie Emerling-i chu a nei a. A pian tirh khan a lu herh kawi thei tur khawpa zang ruh mak tak mai a pianpui tel bawk. 1921 khan Germany atangin America ramah a pem a, chuta tang chuan a lu herh kawi thiamna chu sideshow hrang hrang Ripley's Believe It or Not, Ringling Brothers leh Barnum and Bailey-ah te hian a perform zeuh zeuh a. Tin, Joe chuan eizawnna hrang hranga rah kualna atangin circus-a perform tur uite chu a train chhuak thin a. A hnuah chuan aw thehsawn thiam tak pakhat a lo ni ve leh ta a ni. Joe Lorello hi 1933 leh thum lia thiamna mak tak tak sawn a, Chicago World Fair-a perform hmasa ber a nih bakah hmun hrang hrangah pawh a inlan tam hle a. Mak deuh maiin a lu a herh kawi lai hian a thaw thei lo va, mahse tui erawh a in thei thung a ni. Lorello-a show-a a inlan hnuhnung ber chu You Ask For It, March ni 24, 1952 a ni a. Kum 70 a nih, 1995 kum khan heart attack avangin a boral ta a, a ruang chu rei dah lovin an hal ral nghal a ni. The Babushka Lady an tih chu. Kum 1963 a America President John F. Kennedy kahhlum a nih lai khan mi pakhat inthuam danglam tak, mahse tunge a ni tih hriat zui leh chhui zui theih miah loh a awm nia sawi a ni a. Chu chu a ni The Babushka Lady an tih chu. President kaptu kha tunge a nih an hriat mai loh avangin kha thil thlen hun laia thlalak an hmuh theih ho reng reng kha chu lak khawm a ni a. Chutia thlalatute thlalak an lak khawm ho zingah chuan hmeichhe pakhat, khawi lam mi nge nih hriat theih si loh hi thlalak tam takah a lang fo mai a. A lan dan chuan coat rawng uk lampang leh Russian diar chi khat, babushka an tih chu a luah a vet a. En thuak chuan thlalatu pakhat ve mai ni hian a hriat a, mahse chik zawk a han bih chian chuan thlalatu pangngainin an ring thei ta tlat lo a ni. Tin he hmeichhia The Babushka Lady tian koh hi chi ai hmel pu miah lovin a thlalakna hmanrua lek chhuakin John F Kennedy-a ruang chu ngun takin a bih ngar ngar a ni tih pawh hriat chhuah a ni leh ta zel a. Mahse, he hmeichhia hian thil thlen hnu lawk mipui chi ai buai lai velin hmanhmawh takin M Street lam panin a kal bo ta daih mai a, chhui zui tur awm miah lovin a relh bo ta hmiah mai a ni. He hmeichhia hi tunge a nih hriat chian tumin US sorkar chuan hma a la nghal a, mahse theihtawp an chhuah chung pawhin an hlawhchham chiang kher mai. John F. Kennedy thih ni atanga vawiin thleng hian he The Babushka Lady an tih hi hmuh leh hriat zui tur awm lovin a khuang cher bo vang vang ringawt mai a ni. Tin, a thlalakna hmanrua khan eng thla nge lo lak tih pawh hriat zui tur awm lovin amah chawpin a pum bo hmiah ringawt mai a ni. Avocado, a thenin butter fruit kan tih mai hi mihring tan ei tur tha, thau che paih thei nia kan ngaih lai hian tur chi khat par sin a pai a. Sava zawng zawng deuh thaw leh ran lian chi ui leh zawh te tiam loin tan chuan tur thihpui tham hial khawpa tur hlauhawm zu han ni teh daih a. New Zealand rama Wellington khawpuia tlangval pakhat James Smith chu mi tha pangngai tak a ni chungin Police hma a insawifiah ngai fo mai a, a chhan chu zana muthilh laiin ama damlai thla chuan midangte tih buai fo vang a ni. Amaherawh chu a damlai thla khawsak dan chu a hriatpui miau lo avangin an se zawl chhuah leh tawp thin a. Zankhat chu amah ngeiin ama thla vek chu a hmu ve ta a, A hau hrep nghe nghe a ni awm e. Chuta tang chuan a dam lai thla chu a hmu leh ngai tawh lo a, police te hmah pawh a inlan leh tawh ngai lo a ni. Middle Age hun lai pawh khan mihring te finna hi a sang hle tawh tih chu an khawsak phung atang khan a hriat theih mai awm e. Mahse khatih hun lai khan mihring te finna bur hi thluakah ni lovin thinah a awm zawkin an lo ring mauh mai nia. Kum sangkhat zakua panga chho khan Assam state-a khaw pakhat Jatinga chuan a chhan leh vang hriat lovin tlai thimhlimah sava rual tam tak an intihlum vak thin a. A bik takin fuah ruah a bik takin fur ruah tui tlak tawp lamah a thleng ziah thin a. Zan khatah sava zanga rual vel te chuan kawng hrang hrangin an intihlum thin a. Jatinga chheh vela khawsa te chuan chung sava te chu chhar khawmin an hralh thin a. He thil thleng avang hian Jatinga pawh hian mite hriat a hlawh phah hle reng a ni. Kum mak leh danglam bik hi hriat tur a awm ve fo thin a. Kum 1965 February thla khan thla bial zan a awm ve hauh lo mai a. Hei hi tun thleng record la awm chhun chu a ni awm e. Hma khawsang mifing hmasa te chu Egyptian te kha an ni awm e. An sul hnu leh an kut chhuak reng a ropui mai. Tin, kum 3000 liam tak khan Tutankhamen a thlan atanga an laih chhuah rangkachaka siam hmul mehna chem chu tun thleng hian hman theiin a la hriam thap tak e an ti mauh mai bawk. Engtin tak tuai bik ni maw? Kum tam tak liam tak khan Scotland rama infiamna thar chi khat an hmu chhuak a, chu infiamna dan an zam chu Gentlemen Only, Ladies Forbidden tih a ni a, chu chu a lam tawi nan Golf tiin an vuah a. Tunah chuan he golf infiamna hi khawvela infiamna lar takah a lo chang ta a ni. Italy mi Sarko Dajarmo chuan vanduaithlak takin a bek ding lamah silai muleng a dawng sawng palh hlauh mai a. Zai chhuah mai tura an inbeisei laiin silai mu chu a hnar chhung lamah a tawlh thla zel a, chutah rin loh takin a hah chhiau thuai mai a. Vaneihthlak takin chu silai mu chu a hnar kua atangin a rawn pawk chhuak nawlh mai. Mihring hrisel pangngai tak ni tur chuan kan lung hian ni khatah vawi nuaih khat chuang phut hman a mamawh a. Kan thin hian kan thisen nitin a thlit fim zat hi gallon za vel a ni bawk a. Chu chuan oxygen kan mamawh hnem zia tarlang chiang hle awm e. Mithiamte chhut danin mihring pangngai hian nitin vawi 2000 20 vel kan thaw a. Boruak litre 10,000 10,500 vel kan thaw lutin kan thaw chhuak hman a, an ti. Tin, minute khatah oxygen ml 250 kan thaw lut thin a, an ti bawk. Chuti a lo nih chuan oxygen hi bur khat cheng sing khat sang man vel a ni a. Bur khat hian darkar li vel chiah a daih an ti a. Englai pawha kan thawkna man hi a pawisain han chhut ila a va han tam dawn teh reng em. Sam phuahtu Lal Davidan mak taka siam ka ni a tih hi a va dik tak em! Pathian thil thlawn pek hlut zia leh ropui zia hi chhut nawn ila, amah fak mawlh mawlh mai loh chu tih tur dang reng kan nei lo. Midang te rel nan hun awl kan nei lo tihna a nih ber chu. Thil inchhakhum hi khawvel hnam tam tak zingah thil chin dan mawi lo tak a nih mek laiin Africa khawmualpui khawchhak lama cheng Maasai hnam zingah chuan malsawmna leh induhsakna a ni ve hlauh thung a. Nausen lo piangte hi a entute hian a lu chungah chil an pik thin a. An chhungkhat laina te lam hla taka an zin dawn te hian a thlahtute chuan a zin tura te lu chungah chil an pik puat thin a ni. Kum 2002 khan Madagascar-a club pakhat Stade Olympique Lemrin chuan AS Deba nen an inkhelh tumin anmahni lamah goal 49 zet mai an thun a. An match khelh hmasak tuma referee decision-a an lungawi lohna an lantirna a ni awm e. Football lei deh tir miah lo sep rei thei ber record siamtu chu Brazilian Martinho Ecuardo Origi a ni a, darkar 19 leh minute 30 chhung teh meuh mai a sep thei a ni. Football han sawi rik takah chuan 1998 kuma English referee Martin Sylvester kha pa fair ve tak chu a ni awm e. Andover leh District Sunday inkhelh a ham tumin Player pakhat a hnek a, chutah amah leh amah chu red card a inpe riap mai. Tin, Brazil-a club pahnih friendly match inkhela hamtu referee pakhat chuan a penalty decision siam lo sawiseltu player pakhat chu a revolver pai phawrh chhuakin a kap hlum hmiah mai bawk. Hitler-a leh Napoleon-a hian inzawmna mak tak an nei nge? Hitler kha Napoleon-a pian atanga kum 29 na chiah a piang a, Napoleon-a'n thuneihna a nei atanga kum 29 chiah thuneihna a nei ve leh a. Napoleon-a'n Russia a bei atanga kum 29 chiah Hitler-a pawhin a bei ve leh a. Napoleon-a hneh a nih atang kum 29 chiah hneh a ni ve leh zel a ni. US President Abraham Lincoln leh John F. Kennedy te pawh kha. Kum 1960 hma kha chuan hmeichhe rai leh rai loh test nei a awm lo va. Khami hma zawng kha chuan rai leh rai loh hriat theih nan hmeichhe zun chu Africa rama u tawk nu Chi khat chhungah an kap lut a, Utrawk chu darkar 12 chhunga a rai a nih chuan hmeichhia chu a rai a ni tih an hre thei mai a ni. Kum 1982 chho khan Mexico rama bawng rual vulhna hmunah country music an play nasa thin hle a, a chhan chu bawng thenkhat chuan music an ngaihthlakin hnute tui an ngah sawt vang a ni. Ransa te hi Pathian hian thil hriat theihna mak tak a pe a, kangaroo pa te chuan a nu te chu an zun theih nan an dulah an si vak thin. An zun hnuah an zun chu a pa chuan a han tem sak zauh a, thi a neih tawh leh tawh loh a hre thei tlat mai a ni. Kum 1986 November ni 17 khan Japan thlawhna Flight 1628 an tih chu Paris atangin Tokyo lam panin a thlawk a, Alaska khawchhak zawn vel an thlen chuan thleng ang pian hmang nei an kiangah lo thlawk ve reng chu an hmu thut mai a, an phu chiang kher mai. Chu thleng thlawk thei chu a aia teh deuh pahnihin an zui nghe nghe a. Minute 50 dawn an sira an thlawh ve hnu chuan chung thleng thlawk thei te chuan an kiansan ta chauh a ni. Thleng thlawk thei report tam takah hian controller radar hian a man ngai meuh lo va, mahse hemi tuma thleng thlawk thei hi chu lei lama controller te pawn an radar atang an lo hmu thei tlat mai a ni. Thailand rama sava chi khat Swift an tih chuan lungpuk chhungah an chil hnang hmangin bu an chhep thin a, an bu chu artui kawr ang maiin an siam a, Chung sava bu te chu sanghalin damdawi atan an hmang thin tlat mai. A naute thlawh chuan hnuah a bu lo tla tur chu sanghalin an vil deuh chawt thin a. A naute ek char leh a puichil hnang khawro tawh inpawlh kha damdawi tha tak a ni tlat mai. Mi thenkhat chuan leihlawn dawhin a bu chu an la a, an chhum a, sup tui takah an siam bawk thin. Chinese ho erawh chuan nupa nun hmanna kawngah chakna danglam tak a pai tel niin an ngai a, chung sava bu cheh thinna hmun chu cheng tam tak sengin an li lam fo bawk a ni. Engvanga mipa leh hmeichhe kawr kilh awmna hi in ang lo tlat nge a nih? Dan tlangpuiin mipa kawr kilh chu a kilhna ding lamah a awm a, hmeichhe kawr erawh a kilhna vei lamah a awm ve thung. A then i ngaihtuah ngai em? Hetianga mipa leh hmeichhe kawr kilh awmna lam a inang lo tlat mai hi a chhan a ril ve riau asin. Today Show-ah co-host Matt Laurel leh Savannah Guthrie ten What's Trending segment-ah hemi chungchang chhuina hi an nei a, mipa leh hmeichhe kawr kilh awmna in an lohna chhan hi kum zabi sawmpathumna lai vel atanga lo intan daih tawh a lo ni. Kum zabi sawmpathumna velah chuan mi hausa nu chauhin kawr kilh awm kawr an ha pha a. Mi hausa leh awm thei deuh lo tan chuan kawr kilh awm kawr neih ve phak a ni lo. Duhawm thei deuh te chuan an kawr hak tirtu chhiahhlawh an nei thin a, an kawr ha tur te pawh an chhiahhlawh ten an pui thin a. Chhiahhlawh ten kawr an hak tir laia an kilh awlsam nan hmeichhe kawr chu a kilhna vei lamah an dah ta a ni. Hetianga kilhna vei lama a awm hian kawr hak tirtu chuan a kut ding lamin kawr chu a kilh sak tir thei a. Kut vei lam hmang kilh aiin a awlsam zawk a, chuvang chuan hmeichhe kawr chu a kilhna vei lamah an dah ta thin a lo ni awm e. Awle, heti chinah hian duh tawk leh rih phawt ila, thu ngaihnawm dang kan lo kir leh thuai dawn nia.